coming to ilal kumpira niya sar kumteya government Mizo Higher Secondary School mathematics lecturer thokme kaniya voina hian kan Mizo no pangte in mang angti kan ria intan heta karon dinga thepato pin milo chokui vedonia chuan voinia chuan probability kan khoidona probability hi class 11 le class 10 ate kan lo zir no to safety vak kan tum lo amaro chu chete han introduction an pele lokila probability of e to number of even divided by number of sample space anemia chu hemis contract to ta amaro chu a safety nan chete han mangle taila antinan question kan cm chinanga question number 1 econistos ones find the probability of getting tail ita sela entian ko in kan to suan sarkar lu lam kha sarkar lang pang kha het lo ita sela entinan sakai bak nei lam pang kha tail lo ita sela khating khan ka kan ti chodona tuna sub entinan probability chodon re reng chuan solution a probability kan chodon sample space kan ji ma sub garang sample space a chuan ko kan to suan sarkar lam pang kha tail lo ita het lo ita sela entinan chuan sakai bak nei chuang kha tail lo ita se sample space ti han lo chuak don ta ni chuan number of sample space sup kan an chia khat ni lo ita ni chuan i probability is on turaka helaya zon tur lai taka hi even ani don ta ti nani chuan helai hian kan ti le ta let e is equal to even of getting helai question so yang yan getting tail lo ita sela a sample space ve zel ka sample space in enanga tail la du chuan even tur chu tail hi lo ni tam hi ta ti nani a number zong in zong lenga number of e chu 1 alone you don't nani chuan probability definition ai lu le ta probability definition a chuan therefore dian kan an lo ta helai hin je mai therefore probability of e to a formula kan by heart to pakha kan an ngai to le chuan number of e divided by number of sample space chu 1 by 2 khalo ni mai do ni tikhan probability a chuan kan thre tur tan kan du chu a formula hi kan by heart to panga he lai mi question na soi chu ni meya lai course e hi question na du akhania a se ki to sample space ani ka thriat mai tur ani ha kan thre tur ani ya chuan tuna probability a basic kalo ban to ni chuan a complement lampanga kan kal zel tan a lo tangka ya probability a chuan entinan tuna hei hi kan thriat le ngai ta ni probability of e kan thriat to chu probability of e not ta hi e complement opponent antian not ang zong in solo soita zokla probability not e soidon chuan dian kan soi chodon ta ni not e kan mo ta tuna hian antian probability thian a total hi apum pui hi 1 lo ni ta sela helai hi e ni chuan helai hi not e lo ni don ti na ni e ni lo zong soina khani chuan e di lo zong chu probability definition a chuan e not ing an jek nga chu bo a total hi helai hi e ni chuan helai not e lai chu apum pui thira mathematics a chuan apum pui tanga pakhat pai zel khani ta ni chu wangin not e is on don chu 1 minus p of e tikha formula kan thele ang chu wangin probability not e complement chu 1 minus p of e lo don ti na ni chu ha kan thele phatanga emit introduction kan nei huwa hian le tuna chuan kan thu kan basic tak kan lut to anga kan chok to panga a thi angin a basic kan shoot chobok nga abul chan na ni ya man mo lowin kan be chonga textbook melo en puila teacher le class 12 level atang chuan ha basic kan soina ni ta probability ti chuan kan thile tur dan ka du chu le tuna chuan introduction kha karan ki chodon ta ni probability of tuna chuan class 12 level a chuan conditional probability
probability kan khoi do ta ni today so to be to conditional probability definition to p of a by b ina ni ta ni hemi definition ni kan thriat angai do na p of a by b to a mathematical zong chon p of a intersection b divided by p of b hi thriat top to ni hey 1 plus 1 1 plus 1 is equal to 2 dia kan thriat chian angin kan bai hat tapanga probability of a by b to p of a intersection b divided by p of b ni ta ni chuan probability of b by a kalau ti vele thung chuan b by a chuan a intersection hi chunga om shrim shima hei hi hriat tur ani a chuan a hnuai hian p of a lo ni le don ni ti kha kan hriat tur ani a chuan a definition zong kan soi fianga hei chu mathematical language zong ani ta chuan a thuin heta hian kan hriat tur ta kan du chu hei hi probability of finding a if b is already given alo kon happening kan di thei om ji chu prohemi kan finding turania hei lo apeto tina ngani haka chiang taka hriat turi a thu nga chuan tuna chuan numerical kan chok thri photanga chui hmain a thu a definition hriat hrim hrim kha tha probability of finding a if already b is already given b ka pek to ani ti kha kan hriat tur ani om ye chu mi zo tong zong he tai lo ziak tai la hela hian kan ta hian a hi zon tur ani a zon tur b apeto b hi pek to ani pek to ti kha hriat chiagela khalai a mathematical language lovin athu what problem mo chaw na changai kai don ti hriat tur a hi zon tur ani ta hian b hi apeto ani ti kha hriat tur helai ve thunga chuan b zon tur ani a hi kan zon ve thung tur ni ti kha chiang te hriat tur ani le tuna kan chan hal mo malanga numerical problem train kan chananga exercise 29 textbook exercise page number 1 through 68 akan chokanga le exercise textbook page number 1 through 68 ta exercise 29a question number 1 atang kan chanang ha kan son so to lo ta sela le tuna hian kan hriat tur tan ka du chu a le b ka events an ni ta such that a he p of a p of b peta p of a intersection peta hemi hi ama saber kan chodon chuan hi ama saber kan chodon chuan kan formula kha kan ngai tu chu ka kan formula tur chu p of a by b formula kha kan hriat nge ngaya chu p of a by b chu p of a intersection b divided by p of b lo ta ani ti hriat tu ni helai kan en wanga question kan enanga enge pek to a intersection he pekim vek to engma harsa om to lo formula kan thiam chuan a intersection a chuan 4 by 13 ani ninga p of b a chuan 9 by 13 alo ni lengai chuan 4 by 13 into 13 by 9 lo ni chuan 13 cancel ka 4 by 9 so don ti na ni chu kha har lo lu tu ka chuan kha tiang bok khan helai hian ka chok menga achunga hian ai exercise hi kan tilang to p of b by a lo chok ve do ni kon understanding ya a formula ka p of b by a lo chok do ni chuan p of a intersection b divided by p of a divele thung menga chuan a intersection a 14 by 13 ni danga a ya tian katin solve chu kam he chuin ti tura da taila til har ni to lowa chuan union kharon ti dei mi ni helai kan hriat tur chu he ta ka ziak menga anhuai hin leina union zok turamin ti chuan union a chuan he ta class niam lam pangkan en le tanga p of a union b kan la hreng emo kha p of a plus p of b minus p of a intersection b kha kai da menga he hawi chu allo om vek to do ni he a oma he mi sop chu kan thiam tur ngai he chu hok wa ka en lo im pe taila chuan top na ber helai tak hi ka soifia tum chu ni ta ni helai ber hi atirami kha engma har saw lo understanding vek sa ni top na ber hi khu bot khoisna po ron chuak du em
kan en non fo kha angai chiang kha ni ta ni chuan p of a helai ngun deu in lo ngai thang p of not a by ni sana not a chan chin chu kan soi to a chuan tuna a chaw na tak takin kan chok don ta ni le hemi hi amang che khan probability of a by b to probability of an intersection divided by p of b ani ang khan helai not po lo ni se probability of a not b not divided by probability of a not alo ni don ta ni tikhan hei chu hetinga aru langa kal thave mai khani har to lowa amaro chu khilai tak hi ti sual om theita ni ta ati sual online le no pangina in siat lok thei lo lai chu hei hi class 11 there d Morgan's law khan helai a intersection hi helai te hi chian anga ya intersection b is equal to union a hian akala in union a whole thing di riat tur helai intersection ni chon union a whole thing di riat tur antinan tuna hian a intersect union b hi tian lawm ta se intersection a kha tin akal vele mai tin ani helai intersection ni chu na ba hat also dan chu helai intersection ni chuan helai union in a whole thing don ti riat tur helai te takhi in by heart chiang tu ni hei hi chin chi ola helai zo kai chu tangkai lawa kan zir lai tan kan not re theya helai te hi kan riat tur ta poimo chu ni ta ni a not intersection b not chu a union b not ti kha riat tur ti khan helai te ka in by heart anga chu tin chuan hei chu p of a union b not alo ni don ta tin ania chuan chumi zo hnuai hian p of a alo ni veleng hei chu formula by heart top tur ni riat tu thaka by heart pi ve deuh ngai ta ni chuan helai hi alo om vek to anga hei hi chu nge kan tika complement in p of a union b alo ni to anga hei hi 1 minus ka kan soyang zer kan formula kan p of a alo ni me anga chuan helai hi an number kan da anga union a kha helai kan lo mu chu to kha kan da anga nge kha kan chaw chu tang kha heta hian lo da tai la etinan 9 by 13 te malo ni ta sela entina kan chaw chu kha chuan helai 1 minus p of a chu helai lo pe to boka chu entinan 7 by 13 malo ni khami simplify chu kan thiam to tur ngai a basic kan chian to chuan apoi mo lai ber chu helai atanga helai chu atanga het aron lu tak dei dana kha hei kan chian ngai ni hei d Morgan's law hain intersection atang union a whole thing dana kha kalai te kha a basic point ania ta chang awesome to ken lu tanga chu ting bokin nagina next apo khatinga chaw tur pol om thei tur ngai taila entinan p of a helai te kan chiat chin nga me not ani chuan an intersection a lut photanga hian alu tanga p of b not chuan hei hian union a whole thing leng ting chi again hilai ta ria tanga chu pak chu ha sa om lo tur ngai taila chuan hei chu enti tur ka da anga simplify ka chu thiam tur ngai ang le question number 2 le question number 2 hian p of a khan 5 by 11 aron pe p of b khan 6 by 11 aron pe le boka la hi ta hi chun union aron pe da de mini khalai ta kha in chiat chian ngai lai tur chu ni ta 7 by 11 ai ta ni kan finding tur ga malte teng ji kang find tur chu p of a intersection b ka zong don ti na ni ta ni yan kan find phot don ta p of a intersection b po class aniam lam pa ka en chuan ei ka finding tur en chuan p of a intersection b chu p of a p of b minus p of a union b khani me a hang zong khalo om to abaro chu hei finding le ta photila an intersection a kha halai ta kha inan solve chuan 4 by 11 hello enter 5 by 11 plus 6 by 11 minus 7 by 11 each one hello I can solve chuan 4 by 11 lo di ta kha lo di ta phot se panhina kan solve le ta ni panhina kan solve le chuan
a by b ka zong le don ta p of a by b kha su sa ngai tai la a by b chu an intersection ni to chuan gan local don ni yan p of b lan ta me a chuan intersection kha izon to kha i da lu tanga 4 by 11 i da lu tanga chuan hei hi p of 4 a chak le 4 by 11 ni ta sela p of b chu 6 by 11 lo ni ta box sela tuding chuan 4 by 11 into 11 by 6 ani nga tikhan 4 by 6 lo chung hei kat le khat ta 2 by 3 ni thei se ka tiang khan ti the kan tum chin tur ani chuan le a hnuwa number 3 a p of number 3 a chuan p of b by a ron ti le ta ka chu pi tura ngai to lo tai la number 3 a chuan p of b by a ni le don chu po a formula phangin kan ti suak thei ta a intersection divided by p of a khan ni le mai khami formula by heart te chot eng ma ka har so to lo tu chia tur chuan p of kha khala khan ron soi le ta number 4 a khan kan soi tongin p of a by b ron da le not ve ron da le khala ta kan boyang ke hai tak question a po local mun ani in chian nga ya chu an intersection yan intersection ani nga nga hai kan definition helaya conditional probability definition formula mangin tin in kaltir nga chun chuta ta yan p of b not in da ta ni tikhan khalaya tak helai alu da na kha mun de in ngai tu nga p of a union b a whole thing dei tikha thi do hey intersection chun union a whole thing dei ka formula kha 1 plus 1 is equal to 2 tinga ne de kan thiam ngai ti ri tu le chu ti ani chuan ta hian tian local lenga p not alo ni thlenga khatran 1 minus le to mai tura khani ti khriat tur ani le ti khan kha chu thiam thei tura ka lo ngai tai la etinan hi 1 minus p of a union b lo nianga chuan p of hey po 1 minus p of b lo ni lenga chuan hei hi helai hi ka da son to nga 1 minus b a union b kha formula 4 by 7 dikalo mu chuak to a ta han chuan hei hi 1 minus p of b kan en le chuan 6 by 7 tikhan hemi solve chu ka chu kan tiam tura ngai krong ka chu ya thiam lo tur hanom pun ka helawa le tikhan kan kal chhoje eng po ni se a har sanalai a basic concept helai changa ron chu dan te hemi lai tak in thiam ngai chu tangin awan na tanga apai le dana khalai taka in bo lo chuan har sana tur om lo ti ka hriat tur le question number 3 kan ti le anga kan zo tre pa khalai question chu chuan question number 3 a chuan enge ron pek dana kan en ve le thung don ta ni question number 3 a chuan enge pek le question number 3 kha p of a kha 3 by 10 p of b chu 1 by 2 le helai tak p of a by b aron peta dei me ni helai tak kan boy thei dalai le tur lo di ta ni kan zon tur chu find number 1 a p of a intersection b ka zong photanga number 2 a hian an union ka zong le anga number 3 a p of a by b ka zong ve le don tin ani hei po a basic idea lai kha question kan en vang anga a basic idea lai kha kan ngai tu tur enge given question enge pe a pe ka kha mun deu ka ngai kha tur kan en chiang tur ani le question na pe kha sakha hi hei ka zong tur kan ka di chu helai pe mangin helai te poi mo em tin ani om je chu PO solution ka jiak chuan solution ka jiak chu helai hei zon tur tin ani me so mi mangson p of b by a formula kan an jiak nga b by a formula chu p of a intersection b divided by p of a lo ni ta ti da ne anga kha tang khan e kan hu chu thei le kan hu chu thei chu intersection kan hu chu thei ngal dei ti na ni chu ti ni chuan hetian lo ni chuan intersection ka du sia hemi formula mangen tian intersection chu kan lo zong chu thei don ti na ni chu ti ni chuan hi helai in ka implies le anga this implies hei helama ka cross so chuan p of a intersection b in kha ka lo mu chuak thei de adoni chu p of b by a
into a p of a lo chuak don in ani kha thiat chian ngai ta ni hemi formula mang hian intersection all sam takin ka mu chuak ang chuan ka cross multiply ko lang kha thiat chian to chuan chu ti ni chuan b by a lo ni chuan helai b by a chi 2 by 5 kan lo nei to p of a chu 3 by 10 kan lo nei boka chuangin ta hian 6 by 50 lo chuak don ta mai ti na ni chu kat thei chu man kat le chuan union izong le don ni chuan union zong tu chuan helai ka siak menga helai ka hei ngai tu helai tak hi hriat thiam anga ya ka hriat tu ta ka du chu helai te a helai hemi apek mang hian intersection zong thei union po zong thei zer thei mathematics are so a basic apoi bo enge given ti kha kan hriat ngai ti kha hriat tu le tu na hian apek mangin hemi zong tu chuan helai tang ka all some kan mu formula je man kan mu ti hriat tu chuan union zong tu chuan P of A union B zong tu chuan P of A khalaya a intersection akha P of A plus P of B minus P of A intersection B kha in nelon hang le to menga helai an A da a fila panga ta hian ti hian a intersection lo chu kan hu zo chi kha kha chu thil har la alo anga yang chuan pali pathumna kan lu lenga pathumna hi ani ber le don ta pathumna po P of A by B kha nge formula kha P of A intersection B divided by P of B kha lo ni hei chu he tai nei to hei po he tai lo ni vek to don ni apoi mo ber chu he ta changa formula kan chu ka cross ko la kha ilo he thiam don ya le tuna chuan question number number kala chuan top na ber question number 4 kan tiang khalai po kha thil har lo tura ngai la apoi poi bo lai ta ka kan riat chuan hasana om lo tura ngai ang chuan question number 4 a chuan tiang lo ni ta ni question number 4 chu a given a chuan true P of A is equal to P of B is equal to 5 by 13 and P of A by B is equal to 2 by 5. Find, and finding letter 2, find an intersection kazonga, and an union kazong bokang aran tite tari. Helai hian question kan en wang ta nge thil dang lam lo om kan ti chon helai hian thil dang lam alo om ni helai tang po hian thil dang engam batak mu chu thai kan yang ti ka mathematics dana chuan a given ka in chin ngai em ani a given kan enanga a given mangin engtinge thil kan ti chu thai yang ti kha ingai to thiam ngai don ti na nia helai hi tanga kan thil mu chu solution kan ziak thapanga 2 P of A equal to P of B 5 by 13 kan en ta ni kit chang nge thil om thei kha kan ngai to don ni hilai tanga thil om thei chu this implies P of A is equal to nge thil om thei hei 2 kan chu thlak pi chuan 5 by 13 into 2 chu 5 by 13 into 2 chu 206 lo chuak ta P of B pokan nei le thei ta P of B chu P of B ngai tang le chu 5 by 13 hei riat thiam thei bo P of A nei to chon tui chu phak pi phot ngai P of B chu om sa 5 by 13 kan P of A le P of B no lo nei thei ta ti na ni chu ti cha ta chang kha chuan ma kan chong in kan lu thei tawng a chuna chuan helai a hian lo ti tami la ti khan P of A ti khan kan lo hun thiam to tur ngai tai la chuan P of A le P of B kan lo nei thei to chuan P of A akha 5 by 26 lo ni a P of B kha 5 by 30 kan lo nei to chuan an intersection hu tu chuan thil har om to lo a pek mang thogin mathematics ar so pek thila given kan mang zelang kan ti kha P of A by B is equal to P of A intersection B P of A intersection B kan tenga by P of B chuan elaya hian a intersection kha ti kha all sam takelo mu thei don a pek mang khan hei ka cross howanga intersection lo nei thei to ang chuan union zong tu chuan formula hote A B bela a intersection thei kha alo chu mai don ti hriat tu chuwang thil har om lo kan zir lai khan thil han
buồn nó tour lệ han cái concept han buồn nó tour ông lo thì cái basic concept enin mathematics a chỗ chi a chuan ange given manga chỗ tour ni ange pek mang helai po pek mang len chok chu kan intersection lo chu ka formula kan jiga intersection ten cross kan lu mu mai ni ti ka hriat tu ti kan ka left anga a chỗ chi chu ti khan example te po khan lo chok nga example tang khan arsa lo de in chok thea an tiang khan apoi mo ber lai chu voinia numerical apoi mo lai ber chu p of a not by b not khalaya intersection p helai har khan mera an intersection a tian kan lut thea p of b helaya union a lu dana kha khalai tek a basic kha ilo thlian non le donia